Hello vawiinah hianin Gemma sam kan tan dawn a chuanin chumi video chu kan thlir ho dawn a ihh lunch kan han ei phawt ang a chaw kan han ei phawt ang a chuanin chumi zawh chuanin sam kan tan ang umm vawiin kan thlir ho tur chu sam tan a ni dawn a ni. Awle hello hello vawiin chu Gemma sam kan cut dawn a chuanin hei. Raincoat hi hal a a hma zawng ih eng nge tih ang aw aw ti zawng hian a lang okay raincoat hei hi plastic tho a ni a plastic a nih vang hianin a a tha dawn riau mai raincoat hi hal a chuanin thli thaw deuh a vawiin chu a khuh deuh avangin school ka kal tir lo a chuvangin a sam kan cut daih ang. Chuanin keimah hianin hei apron hi ka hreng ka hang a hei hi ka chhui ania ka apron chhui hi a video ka siam ve maw mahse ka cut na lai kha a cut ka cut lai kha video ka la tho mahse ka lo delete daih a chuvangin ka upload ta lo law law hei ti vat vat ang ruah sur ka lang phei. Hei hi Gemma hair ania hei hi a sei tawh lutuk a maw chuanin a sam hi a kir a ih a hmawr a sam hi hmawr a kir a ih tan ila a kir a kir a kir zel tho ka ring a mahse ka ring a maw engtiang nge chen nge ka sam hi kir loh vangin ka hrethiam lo a engpawh chu ni se hei a sei tawh mah mah a khu ih a sei tawh mah mah a chu chu kan cut dawn a ni awle. Hei kan spray huh phawt ang spray na pangai ka nei lova hei hi kan zin vel a vacation kan kal vel a ka hair oil tih vel eng emawni mamawh a ka makeup remover ka makeup remover ka pai thin na zawk ania hei hi. Ka bei tlai zingah in ka tifai hmasa phawt a, chaw ei a hun tep tawh si. Jima Hemi zawh hianin kan suk nghal vawiin hi a lu suk ni ni tho a ta a, englo ania mah mah zawkin a a vawiin chu a tui chen zir ni nia maw. Mahse awm let avangin school ka kal tir lo a, tui pawh kan cheng lovang vawiin chu. Nakinah a doctor ka call a, a phone in ka bia a, damdawi min pe a, damdawi min chawh a chu chu nakinah tlai chu hnuah chawhnu herah a chhan chu helamah hianin lunch break hi dar dar 12 atanga dar thum thleng an nei a maw chuanin dar thum dar thum leh chanve tang dar thum leh a tlangpuiin dar thum leh chanve vel atang hian dawr an inhawng tan leh chauh a. Lunch break hi ngai pawimawh khawp mai hei street food ang chu hun ei vak lo maw Italian ho hian an mahni home cook ila ei rawngbawl siam hi an ei nasa a chuvang chuanin hei hnathawk ho pawh hianin. In lampang an pan thin a maw ka tuainu dak loh e a hma lampang hi Juma okay okay a hma lampang hi ka then lawk ang lampang hi chu Juma che suh umm a hma hi kan then ang a. Ka tam tawi em em dawn lo, a hmawr chhia ka tan anga chhan chu a pa berin sam a sam tan a phal lo a maw, amah pawh hian a phal lo a ui a, a hmawr chauh ka tan dawn ka tia, eng che suh che suh che suh Gemma che suh awle chuanin tunah chuan. Tikhan kan tiang a hei hi Mama umm why when we are let's go to to India Mama we went to India India kan kal kha maw. Kan kal zeuh zeuh ang eng nia chu i lian tawlh tawlh ang a kan kal zing tawlh tawlh a khawmaw dak teh dak rawh. Hei hi a hma lampang hi tikhan a hma hi ka maw ka maw hi tlem te kha ka chhin a che tawh suh le. A ngil chuan a sei si sam a. A sei phian a hei. A slime slime a lo play a nih hi a slime kha a lo hmuh chiang a nih kha tunah chuan kan tan ang le. Chuan sam Gemma. Gemma. Tunah chuanin khama a hma lam a vawt tawh a vawt i kut i kut a vawt a vawt i kut a vawt lutuk i kut a vawt lutuk a lot too much too much This one eh come on a hma lampang kha ti zawng khan hre rawh le tunah che suh aw don't move okay tunah chuanin a hma lampang a ve tawh ang come on dak teh dak rawh le. Close your eyes. Oh, I like the way the I want rice on my coat. Oops, oops. Okay, dak rawh le. Dak rawh le kha ti khan awm rawh che suh aw. Chuan sam neih te chu hnawk mai mai a awm tunah nipui a lo thleng ang a ti ti dawn lut a pi khanin chal sam a nei a a pi ang khanin chal sam nei a ni chal sam neih chu buaithlak mai mai a. Mama, why this all of my hair? A rual viau in ka hria hetiang chin khan e khawmaw vial sep sep mai khawmaw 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 hei tunah chuan che suh aw che suh che suh hei. Umm sam sei lutuk chu baithlak tunah kan suh ang. Rimtui ve. Come here. Awle, Gemma sam kan ti ro dawn a, chuanin hei hi englo cream ania sam kir eng engtinge kha chuanin hei hi a sam huh laiin ka hnawih a, ka khuih ka khuih hran pah lo a ni. Turn around ka khuih hran pah lo a maw hei hi thiam samah ka hnawih a. Gemma. Chuanin tihianin hei heta tih khanin a sam phen tur kha yes a la ni. A sam a kir avang khanin eng nge ka khawih chuanin a ti phir si vak zel a maw chuai chuanin hei ka kut tang khanin tihian ka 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 khui a nih chu ka kut tang khan maw a bak chu tih loh khan a tawh mai. Kan zo a Kan zo a pawn engah tlem a eng deuh ah en thin ang aw hei khawmaw hrim a hei a eng deuh zawk ah han en thin ang aw ngaw a. Le pawn engah hianin en chhin ila che suh che suh che suh hei a la a la ro kim lo deuh a nih hi a maw a ro hei pawn lamah pawn eng deuhah chuanin tlemin a lang chiang deuh lam lo helam lo hawi rawh le helam lo hawi rawh. Umm e aw vir ka vir duh e tih nih chu umm hei sam kan tan zo ta sei over hnih hlawng ai kha chuanin a zia phian a hei a hmawr pawh a rawn vial leh tho. A vial lai zawng zawng kha ka tan a maw ka tan a maw mahse hei sam vial chi chu a hmawr a rawn vial leh tho a nih hi kan tan pawh khanin maw khawmaw Gemma hei Ei eng pawh chu ni se chaw ei hun tawh hei hi kan lo show ve reng reng hmanni ah englo ah khanin a video tawi te kha chu ka dah maw a short video ang zawng khanin Gemma te school an zirtirtu te naupang ho thlai chin dan an zirtir a hei thlai chi khan thlak tir ve anih chu pot ah maw kha kha market ah an zuar chhuak a chuanin ka lei a hei hmarcha leh. Hemi beans leh hei hi hemi hi chu mai pangngaina keima tih chi a nia hei hi zucchini hi an school naupang ho tih chi a nia khu an puar ve pem pum mai khu a rah ve nel nual pakhat pahnih ah e khutah khuanin a sen dang pakhat a awm a pathum pathum a rah a helaiah hianin a par mek a awm bawk a maw pali. An an daihzai ve hle mai a revin a hei hmarcha leh beans leh hei beans pawh a rah nual mai a nuam reuh khawp mai le hei hi Gemma sam vawiin a kan tan chu a ni e chaw kan han ei ang e next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia.